Mizo nun hlui pasal tha bung som pangana ram te chian ho chuan sam tlang khodai chu hrut phein thing thlavar enga tang chuan buai ho lo chuan in kana hnung lam chu an thleng phei thuaya zo pui kho thir deng puruman kol nam thatak maya cher sak chu an hnung lam an pai far hloma thom nei lo chuan an ve phei ta leilung landan a hriat thei ruak to boka an nun chanjir thin chu ataka mang tur chuan tho chu angai ta ni mihring nun na lalo thiau an ni na chuan huphurna le phurna an mania chuan om kop tira an han tho hak hloma sam tlang kho chung lam kot chua anin ka na hnung lok atang chuan ram te chuan a thian te chu du sakna hlanin phim khur tur le nun na chan anom don po a pial rala kalpui tur boy tur pali pangatal liam pui turin an cha zuya kul lama changa silai uar taka ron po choi nu chuan thing zara te vok kong rawa te chang pik hmuna te chuan an pilbo ta a chuti lai chuan kul lama chang chuan wal upa khama o ngei mai chuan rumzial ho thim hulin ron beidon cheu lo ring ru ti ri aron ring hala patling na tuar cherong rong ri in aron kha chil ngala thil ri dup ri in aron chhun zoma patling cheri po chu atop chop chil ngala akar khat tokin silai chu apuak ve reng boka silai pu na chang chon patling bangang aw rolin aron zoi ve zel bokani rumzial ho chuan sam tlang kulam hlir thira thil phezeu mo mu tuma uluk taka thira silai met puak le thin an nia nung lama changa ron beitu anom ring miau hek lo le silai ri hlek chu zo pui thim hmul pasal tharual tan chuan an bi ruk na hriat tina thataka achang zel mai si rumzel pasal tha nang zaka mangai thalo chuan a ho te chu tolkir turin an aw lawa anin nga khom na mun sam tlang kula changan ron ka phak lo na muna mi som pani che kir anom toni ama in sam tlang ho khan pathum an lo kap lum to a panga vel an lo hliam to in anin nga khom na hian an lo mudal to hi nia kul lama chang chuan thim hul te u min chin san to ro khai mi som lai min da bo sak to nia tiron aw ri chu rumzial ho chuan mak ti takin an meng ka hau theya rumzial ho kha in pedon nge walbe vek in ni tonia ti ri an thiat rol chuan kul kongka ron hong ri chu an thenghala anan hoi kuala thing phena mihring chezeu hi an hmuwa an chan a chaw tak zet to ti chu tu po mai chuan an hai lowani rumzial pasal tha nang zaka ma chuan kol nam hrol pui mai ron lek chua pa chuan mal le mala min bei ngaminom chuan min chua zale nanga kan chak lo chuan in boya kan tangang ti in ron aw punga tikhan kan kap lum phiar ang chewani mai lom tia oron chuan na lam chu hoi pa chuan rumzial pasal tha nang zaka ma chuan sam tlang kho hian pasal tha che chuang ngam in nei na nge indu le min kap lum ro khai pial ral kot chua kalo muak ang cheunga sam tlang kho lo loi ve piang chu ka boy in nianga ani mai alom aron tilea walu pa khama chuan isuyang kha kan pome inaw te kha anral thom mun khata da ti ro aron tia anral thuam te anda fel nu chuan sam tlang wal le zo pui wal ho chu kil tila tangin aron chuak tangala an lo hual be ne zia an hriat chuan mak anti zok leni ram te an chian ho ne na anin chen dar nu khan walu pa khamale pasal tha rang chuma te po an hroi tu sam tlang tlangwal te nen chuan anin kana mun kho chak lam kot chua chu an pathleng phei thuaya sam tlang pasal tha du thanga chuan lo chhon ngalin an hnung lam an hoya an ni pani chau bak mo nei lo chu mak ati hlea chu lo man thiam watin pasal tha rang chuma chuan kan pasal tha rol te chuan an ron le ve do ne tuibur hmuam da vel kan nga kanga war takin silai kan ka pang an kuta hengkim kan da don nia silai muleng pal dong thei an nia phim khur tluk om lo
tin an thil fiang ala pasal tha du thlang hmela po ha damna aron lang chuak ti hriat tak hian an tho hapa valupa khama chuan nge kan din hmun chia ti in an zot zoma sam tlang valupa pa lira chuan lo changin pathum vel chu kan ka plum toin kan hria hliam po pani khat chu anom to nge yang ke ni lam nu na chan lom lovin pasari velin hliam te naw deuh nei chu kan om niin kan hria tin lo changa chung lai po chuan silai ri aum phau renga silai ka e na chang rengo ta in kap an ni awang chuan mason na atam lo khop mai valupa te chuan sam tlang wal rol ho hne na chuan hei puitu kan neya in silai kha lo so le ula voi khat kan ka phukanga abak chu mi hring che in hmu pon cheng rang lek to lo turani min puitu te in hliam palang ti in anin thil kwal ta veka sam tlang valupa pa lira chuan khaile ati rual chi chuan anan kap ta valupa khama chuan thu aron soi chhun zom ta lau maya thom ngai thla chon sam tlang tlangwal rol ho chu an thu thap mai patling ron che ro ri chu aring thei thin hle a valupa khama chuan zung tang thiak mevin alo chin che ru kar zela var chian alo ni chuan zopui wal rol chu pasal tha zam lo ho chuan aron thlenga thilom zia anan soi chuan zopui tlangwal toi tir ho chu thom nei mi lovin kul banga changa thingzar nai deuh ho a chuan an ban kai zunga an pil lut ve ngal zunga sam tlang tlangwal ho chuan mak an ti em maya chuti lai chon rumzel pasal tha nang zakama na naute au khom ri chu aron ria kul kongka chu dim deuh hongin an put chuak ruzal sala zopui tlangwal toi tir ho chuan lo hroi kol hmal zungin an hual fel zui tani rumzel pasal tha nang zakama chuan chuti zat sam tlang khoin tlangwal an lo nga chu mak ti takin an lo chuak chu lo thlir ka hau maya an hne rual an ni lo zia a chiang leni abei sei nei chun kho ai o hne a an thutiama an din le din lo chu ain nga na berani ta tu ber nge ron chuak don cheule in ching fel wat teng u ti khur pa chuan rumzel pasal tha nang zakama chuan an thlir kwala abei se na chu a chaw ve hle toni sam tlang pasal tha du thlanga ron pen chuak tur chu ramte chuan udu thlang nau pangjok kan la om hi wal u te chu lo chol ha dam ro khai aron tia ramte chuak tur chu zopui tlangwal toi tir somthum rual zet chuan bei chak ti hriat zet hian an ron in chu ta hloma rumzel ho chuan an pasal tha chi le an hlau em mai an mani rual po ni bang lovin bei anin chu tamai chu mak an ti tak zetani valupa khama chuan thum kan vorange ti in thingchang te chu mun somthum lai a bungin toy berpot fuin in beidon nia aron ti ta a sam tlang tlangwal le rumzel ho chuan mak an ti khop mai an han pot lai laya ramte chuan a toy ber chu pot fu ta valupa khama hian ramte ni lo chuan an hne thei don a rin lo wangin ramte po tura hian thingchang toy ber hi alo da ani reng bokani mun chu an han kian ta a zopui tlangwal toi tir huai te le sapui meu poinan ngam lo le rumzel pasal tha mi te chi ron nun rongan soinen chuan ramte chu anin ve dun ta kol nam mang ve ven ni boka an kol nam chu an vai tla zor maya an ma ni anin khoi fu thei mai bik si lo thatop chuan anin nor buan renga an kol nam hanin sa te chu a chek per choi thei hialani rumzel pasal tha nang zakaman mi a bei reng a lo din chan pui thin dan ang ngei chuan chunglama lusa bur tum anga langsi in a bei puiten lo in dang tura kol nam chunglama an lek chho chu vai khel luin an vai tlang puata a kol nam potle tin a bei puite mal puiru thleng roka a zai thin dan ngei chuan aron ti ta a ramte pon alulam ven tum taka a kol nam an vai chho chu nang zakama ron vai khel lui mitmeng danglam zau muin a veilama a per zawa ma se atlai man tlat mai amal ding lam chu vun pui chat thot khopin khap chen lai mai hian a kak man ta tlat mai le a person zeu khan tlem chuan a zaina tir lo pha dewa
ramte chuan amal pui kak chu an khoya athi sen lo chuak chu an liaka alia zo rual chuan an bei pheile ngala zuang zok pa chuan an chuk sa bur maya nang zaka man akol hnama lo dang chu ramte chuan akol hnam chuan zu thlak pa chuan rumzial pa kol hnam humna kut zung pui le zung chalin kara avit lut ngal chat mai nang zaka ma chuan akut sa jok le ramte mit meng engsen ham mai an mu chuan akut na wa nge ni che thot pa chuan akol hnam chu a thlau ngala ramte mit meng chuan a thawa ha tham chu ni in chung ri la tangin a khur der tamaya hun malama khan lu sei khuwa pakhat nang zaka ma ten an run tum hian bol pu pakhat an mana chu bol pu chuan mihring mit meng engsen iton huna chuan inun top na turani ani na zuwa chepon mipui thin remin an chil nge yang che alo ti to chu aril ruwa aron lang chuaka hlauna chuan aron man zui ngala ramte chuan pasal tha ikol hnam char ta che kan chan don chawlom aron ti ria chuan har chuakin tlangwal ka ngam lo che ni kan he don chuang lo che hei ka kol hnam ngei hian kalu hilaro ma se hei min tiam la kanaw shoi ho hi nun sha bang che khalaya mi kha ka pian pui u na wania saltur ani poin ikuta omse kanu pui fanaw le kanu le pa en koladom lum tur ani ti min hriat sakreng don nia aron ti ta dai maya ramte chuan chung ta chu ke thu ni lovin kan lal thu niang chu isoi chu kalau thereng don nia atia walu pa te le pasal tha te mel anen chuan an lu an lo buk ngata wang chuan rumzel pasal tha nang zakama kol nam chu a charta an vai phei zoka nang zakama lu chu a per ngal nola sam tlang lama chuan lamkal intirin chanchin an han thlena lalle upa te po chanchin ngai changat leiwar thak an nia chu mai ba ka lal tola chon engti om tur nge tia lal thu chuak changin sam tlang mi pui chu an lo tlim mur boka chu hne na an chan thun an hriat chuan loma wangin then khat an ho lu lain then khat loma wanga nukul mi tuita zoi an lo om boka lal mual chu limna ina khat ani ringot mai lal le upa te chuan ne na lom na bo hla nen lal in ron pan mai turin an cha zui ta lam kalte an ron let le nu chuan sam tlang wal rual le zo pui wal rual te chuan sam tlang khuwa chu an lut ta a rumzial ho hliam pui tuar po chu an zon chawa midang an tha ho lu chu an lavek thunga lal mual an thlen chho chuan mi pui hlim sa hok thom nen an ri lui maya lalpa chu alo ding chuaka anin beidan chanchin soi tur chuan sam tlang walu pa hlira chu asoma pa hlira chu aron ding chuaka anin ka dan chanchin chu ngai nom tak chuan aron soi chawa keini khuaringot kha chuan chawrau ek kan thai chan to ani lain kan unaw zo pui khuwa kalmasa te an ron thlenga anni khuwa ne nain unaw na kan nei hi kan van lomin kan van nei tak em an mani wang chawa kan khuai him mania tuna ke nge po hetia thu la soi thei kani na chan hi anni wang chawani an ti phot nu chuan an soi zom le a an tlangwal huai sen rualin nulama changa an ron barakhai awanga ne nan chan thu te keini sam tlangin mi pathum kan ka hlum lain anni chuan silai mang mi lovin lu som lai mai an lak thu te zobui pasal tha ramte kol nam man thiam dan le rumzial pasal tha nang zakama me point ane po phak lo thu han soi chu mi pui chu an aw lua lalpa chu aron ding chuak le a zopui kho chunga lom thu an soi non le a tuna tlangwal ram chana lo chuak te se an tia ramte chu luka puya chuan an lon chowa lalpa chuan an soi chhun zom le a sam tlang nula te khan a mel hi en chiangula chhai tluk tum nge yang cheu ani tluka sam tlang mak pa ta na it ka nei lawania aron ti zet mai chu mi pui an ho lu lain ramte chu akun chal thunga asen tron maya aron dak chuak le chi chu nula le tlei rol chuan an lo eu duala
rang zet hian akun le nga la a chelai lutuk chu sam tlang lalpa phena chuan apil ngal zuk mai chuti rual chon mi pui chu a aya uar chuan an nui ta dura lalpa chuan puilam lo ngoi to ru le hei kan pasal tha zam ngai lo wal pon ka phen a chu tak chu hi tlangau pa kanau pui khamin ron lak te khai an tia rang zet hian silechal ki eng phat mai akuang mai pa ta zu tui tling khat tlat chu aron keng chuaka lalpa chon lo la in ka khodai ngul le pho sam tlang wal rol te le zo pui wal rol te u voin hian ka choi moi em chewa nang ni zara nung dam le sam tlang khuwa poina him pha reng ani lu sei fa te zinga hrum zel pasal tha nang zakama ngam hi anom lo ti hial alo ni to thina lu sei khuwa adu du runa an ro hlu tha lak sak mai thin kha nia tuna chuan akong zo thin chu zo pui pasal tha ram chana to na alo top ta ni he ithil ti hi sam tlang le zo pui khuwa mai ni lo lu sei fa te chan himla ni wangin he no pui hi ka hla na che atia no pui chu ramte chu peta ramte chon lo la in antem leka sam tlang lalpa zu nge avan thlum tui tak em lu sei fa te tan chuan ka thisen faral rak thlengin ka changang ati pa chuan lalpa hna chon no pui chu apelet le a mi pui lam chu an hoya sam tlang mak pa ni te chu ka hre hau hleinem tunge ma ron langam don cheu nui sang chon an tia nula le tlei rol rual chu an lo che haka mi pui lam chu an ho lua thunga mi pui zinga chuan a chuk le ta nga la lalpa chuan thu ron soi le in zo pui lam u naw te hi thleng dar mai lovin tlangwal ho khan khalai wok tla ho zinga pakhat kha han talula anei tur siam sak nga lang o aron tia khaile pasal tha le walu pa te kha ro rel turin lut nga lang u ti in lalina chuan alut nga la zo pui lama changpon walu pa te le pasal tha te chu an lut ve boka sam tlang lalina chuan ro an han rel ta a an ni man chung chang chu soi ma saberin a then chuan tha ngal vek an duwa a thenin sala chhor an du thunga sam tlang lalpa chuan e khai zo pui lam kha nge kan ngai ve dan le tin an rona zo pui walu pa khama chu aron ding chuaka kan hriat theu tawngin minun rong lutuk kan ti te po hian nupui fanaw te an lo nei ve ti tukin nang zakama soi kan la hrerenga nga nupui fanaw te en kol le nu le pa dom hlum tu mi panei lo in ni chu kan tortura daila hriom kan ti hle nge yang ma se zo pui khuwa chunga thil thleng ni lovin sam tlang chunga thleng ani miaw awangin in rel dan kha zo pui lam ngai dan ani e aron tia an soi ho le fe nu chuan zo pui ho ngai dan chuan an ril ru on ta dewani yang an du dan dik tak soi tur chuan an ko le ta pasal tha rang chuma chu aron ding chuak ve ta hei nuna chan an thanem tok to tho boka keni lamin hliam te naw chau tuar kan ni nen thu tiam kam tirila hliam te nen hian chu azalian taila anin zon hong ve lop mayang miang chempui pani vel le meital pai tir chuan tok maya keni zo pui lam chuan kan ngai dan ani e aron ti ve le a zo pui thu thluk na chu pomin an ral man ho chu lalina chuan an han hruai lu tir ta an thu rel le chu azalen an ni tur thu an han thril zet mai chu thi mai to turein ngai to ral ho chu loma wanga mit tui ta zoi chung chuan lu seiram an dai to ngai lo tur thu le lu seiram lam hoi po a zun po han zun to don lo thu nen chia han cham ta nga la lalina tang chuan hruai chuakin tlangwal ho chon ko chhuat thleng an thla a an kaltir ta ni lalina chuan an silai man fungsom ni pasari lai mai chu in sem dan an han rela walu pa khama chuan za le za in sem mai ba ka rumzel pasal tha nang zakama silai kha chu athat tu kota in sem zinga tel ve lo tur rotna ron siam ta ma se sam tlang lam chuan pasari hi kan lo chang mayang nang ni ron thleng lo la chuan eng mani lovin tu nang hun thlengila chuan min lu chhuwa vek to nge in kan ringa sin fung sari hi kan ta na to ke kan du to ke tia an chan ta wang chuan thu an rem tang hala
tuk chuan anei kham chuan muang marin zo puiwal rual chuan sam tlang khuwa an chuasana azana tlan hlir an tlan thlena konga chuan ralu som pakhat lai le selai fung som ni zet nen hlim takin nui bok bok chung chuan an kal zela tuichang lui chu thlengin an han thu thlan daya luya te chuan an in sil phar hloma en laia khuwa han du thian lo wang chuan manmo mi lovin kal an han siam le ta lenglen hun vela chuan kot chua an thleng ta pasal tha mon zawa chuan bo hla an cham ta wanga khuwa mi te chuan an khowal rol te chu an hlotling ti an re thiam hala khoweng turanda te le khuwa pa ho chu zol puk kota chuak khomin ram hlotling ho chu silain an lo chhona an rive dur ngala nulalam la arkeziak siamin an tlaiwar ve thaka arkeziak hi latluak zai tam fe koba phiar ania a hmora pe buk senin an siam thin ani